Hei ka sawi tawh a, ka rawn thlen tir, Khawzawl ka rawn thlen tir a, thu ka sawi hmasa berah khan ka sawi ni. In lo hre lo la, in lo hre reng a nih chuan in lo la hria anga, mahse la inhriat lo erawh chuanin hei hi a kha lai inkhawm lo deuh an awm a nih chuanin hei hi vawikhat ngaihthlak tur a ni dawn a ni. A pawimawh ka ti em avangin Kohhran mite hmaah han sawi nawn leh ka tum dawn a ni. Kan thupui tur chu tunge min kaihruaitu hi tih thupui hmangin Pathian thuchah ngaihthlakna kan nei leh dawn ni. Uluk takin kan ngaithla leh dawn nia. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla u. Mathaia bung 25 chang 21 atanga 28 zo hianin kan han chhiar ange. Mathaia bung 25 chang 21 atanga 28 zovin. Tin, Isua chu data chu a chhuak a, Tura leh Sidon bialah a kal ta a. Tin, ngai teh, chung ram ata chu Kanaan hmeichhe pakhat a lo chhuak a, Lalpa, Davida fapa, mi khawngaih rawh, ka fanu ramhuain a man tlat a ni, tiin a au va. Ani erawh chuan kam khat maiin a chhang lo. Tin, a zirtirte chuan ka hnungah a au a au sia, kaltir mai ta che, tiin an rawn ngen a. Ani erawh chuan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a, a chhang a. Nimahsela hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa, mipui rawh a, tiin chibai a buk a. Tin, ani chuan fate chhang laksak a, uite hnena paih chu a mawi lo ve, a ti a, a chhang a. Ani chuan, Lalpa nih zawng a ni a, nimahsela uite pawhin an pu dawhkan ata chhang nawi tla chu an ei thin alawm, a ti a. Chu veleh Isua chuan a hnenah, Hmeichhia, i rin a nasa em ai, i duh ang takin i chungah awm rawh se, a ti a, a chhang a. Tichuan, a fanu chu chumi a chinah chuan a lo dam ta mai a. Ti thleng kha ni se, Pathianin kan thuthianghlim chhiarte kan zat tan rawng sawmsak theuh rawh se. Amen. Tawngtaina i lo nei leh ang. Min hma min kawltu kan Pa Tutak Van ropui ami, kei chhiarhlawh tlawm tak hian tun dar kar hian i chenchilh a tharin ka rawn ngen leh a. Tuna thuchah kan sawi tur hi hriak han thih lehin, Tin, keimah ngei pawh hi i hmanrua atan, i hmanrua ni thei turin nangin min ti thianghlimin, nangmah chen tlak lo thinlung keimah awm a nih chuan chung chu min peih chhuah sak a, thlarau thianghlimin thil khat turin ka ngen che a ni. I awmpuina leh kaihhruaina nung chung chu Isua hmingin rawn dil e. Amen. Hei ka lo chhiar tawh thin ang a, khami Bible chang kha vawi tam tak ka lo chhiar tawh thin ang a, amaherawh chu hemi atang hianin zirlai thar dawm lutuk mai zir chhuah tur kan nei dawn a ni. Kanan hmeichhe nu rinna atangin Kanan hmeichhia hemi a rinna hi a ropui em em mai a, keini hi Min cho chhuak zo ang emaw kan zir dawn a ni maw? He nu rinna hianin keini hi min cho chhuak zo ang emaw tih kha kan en ho dawn nia. Kana nu a awm a, hmeichhia, fanu hmeichhia a nei ni. Kha a fanu hmeichhia kha ramhuain a man tlat ta mai ni chu. Bible chuanin Kanaan nu hi a hming min hrilh lo a, a fanu pawh hi a hming pawh min hrilh lo va. Min hrilh awm chhun chu Kanaan nu a awm a, fanu hmeichhia nei a, chu a fanu chu ramhuain a man tih chauh a ni. Tin, min hrilh tawi khawp mai a, Bible hian he mite background hi engvangin nge a fanu chu ramhuain a man tih pawh chu min hrilh chuang lo a ni. Hei, ngaihtuah ta ula, mi in ramhuai tih buai reng reng hi keini mihring ina kan ngaihtuahna ah chuanin chutiang khatiang chuanin thil a ti a, zu a ina ramhuain a luhkhung alawm mawle kan ti. A ramhuain a luhkhung chhan ah kha kan chhui thin a ni rawt ro. Mahse lah hemi he nu a fanu hi ramhuain a luhkhung chhan hi Bible in min hrilh miah lo a nih chu, engvangin nge ramhuain a luhkhung? Tin, an chhungkaw background pawh min hrilh chuang lo a, an hming pawh min hrilh chuang lo, min hrilh tawi khawp mai. Helai atanga zirlai kan zir chhuah thei chu hei hi a ni. Mihring te chuanin kan hun kal tawh kan inchhuisak thin, kan past life kan inchhuisak thin a, kan background thlengin kan inchhuisak thin. Sualah lo tlu palh ta ila tunah hianin a a nu leh pa in an enkawl dan a dik lo alawm, an chhungkaw in awp dan hrim hrim hi a dik lo tiin kan chhungkaw background thlengin min chhuisak thin a ni. Aman chu Pathian chu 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 mihring te min en ve dan a ni lo. Pathian chuanin kan background min chhuisak ve lo va, kan hun kal tawh min thlirsak ve lo va, suala kan lo tluk hian chumi khami va a ni tiin mawhpuh tur a zawng ve lo. Suala kan lo tlukna atanga min chhanchhuah dan ringawt a zawng a ni tih hi helai atang hian kan zir chhuak nghal thei a ni. Tichuan le, tlemin a thawnthuang deuh type zawngin kan han sawi ang a. Kanaan nu a awm a, nu hmel tha tak mai nei a, tichuan nau a pai ta a ni. Nau a pai a, a nau pai chu thla kaw hnuah chuan a rawn hring chhuak ta. Naute aw em em mai lo nghah hlelh em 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 mai chu a hring chhuak a, a lawm em em a, hnute tuin a chawm a, a rawn chhang lian zel a. Buh hawp khawp, buh ei thei, chaw tak ei thei a lo ni chho ta. Tichuanin a rawn thang lian chho zel a, school kal rual a rawn ni ta a ni. School a rawn kal ta a, KG te a rawn kal ta a ni chu. A nu min hmuh chuan a fanu aia hmeltha hi a lo lo khawvel a. A hmuh, a hmui bawr te chu mawi te em em mai, a nui te chu mawi tia, a sam te chu ngil takin a khuih sak a, tikhanin a school kal tur a thlah a, tichuan a lam leh thin a ni. Chutiang chuanin a duat em em mai, a dam lovin damdawi leina tur tikhanin a zawng kual a, doctor thiam ber ber te rawn a ni. Chutiang khawp chuan a duat a nih chu, amaherawhchu chu tuk khat chu zingkar a va kai tho tur chu. Khumah a lo thu a, a fanu naupang te chu a hmui mawi em em mai te chu a lo sawi ta vek mai a, a mitmeng mawi em em mai te chu a lo buai chuar ta vek mai nei chu. Tin, a sam e a sam ngil em em thin te chu a lo kir buai vek mai a. Tichuan ni danga a aw mawi em em thin, a aw bawh a aw a ka atang chuanin mipa aw a rawn chhuak ta a nih chu. Chumi awmzia chu a fanu kha eng emaw niin a ti buai tihna a ni. A dam theihna turin theihtawp a chhuah a. Doctor thiam ber ber a rawn a, mahsela a dam thei si lo. Anmahni Kanaan mite hi ring lo an ni a, Pathian nung be lo hnam an ni a. Tichuanin anmahni puithiam, an sakhaw puithiam te pawh chu a rawn kual a, Amara chu a fanu chu dam thei chuang lo a ni. A fanu dam theihna turin a pawisa neih zawng zawng a khawh ral tawh a, a dam thei chuang lo. A nu beiseina chu a mit lek lek tawh a nih chu. Chutia a beidawn dawn dawn tawh lai chuanin mi pakhat chanchin an sawi hi a hre ta a ni. A hming chu Isua a ni a. Chu Isua chuanin mi tam tak a ti dam a, damlo te a ti dam a, mithi te hian a kai tho thin a ni tih chu ral khat atangin a lo hre ta a nih chu. Tin, chu Isua a chanchin a hriata chuanin anmahni khaw lampang, an awmna lampang a rawn pan mek a ni tih a hre leh ta zel ta a. Chutia Lal Isuain an khaw lampang a rawn pan mek a ni tih a hriat chuan he Kanaan nu hmeichhia hianin hmuh tur dik tak Isua hmu tur chuan a tho chhuak ta a ni. Unaute u, hei leh chen hi ringtu ka ni, Seventh Day Adventist ka ni, ringtu Kristian ka ni tiin i lo inchhal tawh a ni maithei. Amah chu damna tak tak chang si lovin hei leh chen tun thleng hi i lo awm tawh a ni maithei ni. Tun hunah hian Lal Isua Krista chuan a rawn pan che a. Hmuh tur dik tak Isua Krista hmu tura tho chhuak ve turin kan ngen che a nih chu. He Kanaan nu ang hian Kanaan nu pawh a fanu a dam theih lo. Damna tur zungin a hun leh tha, a sum leh pai a seng zo thawkhat tawh e. Mahse hmuh tur dik tak kha hmu lovin thil dangah a lo inseng nasa lo dawk a dam thei lo fanu kha. Keini pawh Lal Isua Krista kan hmuh hma chu kan dam tak tak thei lo vang. Kan sual kan sim tak tak thei lo vang. Isua Krista hmu tura kan thawh chhuah a ngai a ni. Tah chuan le, Kanaan nu hnen chu a rawn thleng ta, an khua chu a rawn thleng ta a. Nghakhlel takin Isua chu a lo thlir a nih kha tiraw. Tah chuanin Isua a rawn thlen chuanin engtin nge tih kha? Tihian a rawn au ta a nih chu. Lal, Lalpa, Davida fapa, mi khawngaih rawh, ka fanu, ka fanu ramhuain a man tlat a ni, tiin a au a. Pi nun te rawh, Pi nun i, i fanu hi ramhuain man ve ta sela, Isua hianin a ti dam thei tih hre ta sela, Khawzawlah invengah chu chhip field-ah khianin i rawn kal ta sela Isua hi engtin nge i tih em? Zawi teh Lalpa, Davida fapa, min khawngaih rawh, ka fanu ramhuin a man tlat a ni, i tih dem dem i ring em? Kei chu ni ve, ka fanu hi ka fanu ka la nei chuang lo maw? Mahse la fanu ka neih hunah a ni chu, fanu ka neih hunah man ve ta sela, khatiang khan ka ti dem dem in ka ring lo. Lal ka awrawl tawp in ka au a, Lalpa, Davida fapa mi khawngaih rawh, ka fanu ramhuain a man tlat a ni, tin mang ang lutuk in ka au ka ring a ni. Chu ka mang ang tawh maw? Mi hi a mang an tawh chuanin Lal Isua a au nei zawi te tein a au dem dem lo ang ka ti tawp thei chu maw? Kan la tawngtai hlei thei lo a, tunah pawh i tawngtai rual ang u kan ti a, tawngtai pawh kan la tawngtai thei lo a nih chuanin kan mang ang lo tihna a ni, kan nunah kan man thiam em? Kan la mang ang lo tihna a ni. Mang an thlak deuh nun nei si hi kan mang ang lo tlat thin hi hmu a mang an thlak ka tia. Engtin nge, engtin nge chhan damin ka awm ang le tia buai chung tur a si, kan thla hi muang lutuk a, thla muang na zawng hi van ram an kal dawn lo, Pathian in a champhai a kal dawn ila Aizawl lamah kal ta daih mai la muang ten thla muang takin ka bo tihna a ni, awmzia lo maw, thla muang taka bo nih hi a chhuan awm lem lo. Mi a mang an tak zet chuan. A thla phan tak zet chuan Pathian hi a ko lawm lawm mai ni maw? A aw rawl tawp hian a ko lawm lawm mai ni. Tah chuan le he nu pawh hian Lal Isua an hmuh chiah kha a fanu kha damna turin hun rei tak kha hun a lo khawh ral tawh si a. A rawn thleng chiah. Lalpa, Davida fapa mi khawngaih rawh, ka fanu ram hmun a man tlat a ni, tiin a au. Isua chu tanpuitu Pathian a ni ta rawh. Han tanpui nghal mai awm a nia ka ti. Isua hi ti mak ka ti lutuk a helaiah hian maw a dangdai ve. A hre lo der tlat nia mawle he nu auhna hi. Hre lo der tlat mai, kal ngawk ngawk mai ti hian hmu lo der tlat mai. Ti zo mai ti ve ta la hei, Nutei hi ramhuai ti buai ve ta sa. Ka fanu Nutei hi ramhuaiin hei America atanga rawn haw hi ramhuai rawn pai haw tlat mai an ti ti dam sak rawh an ti ta la la Isua khan kal pel ngawk ngawk ta mai si che sa. Beidawng viau ning tiraw. Seven day pawh hi awmna tlak pawh mai ni e. Bang te an ti mai thei maw? Bang te an ti duh mai thei ni chu. A ngawi tlat mai ni chu he Lal Isua hi maw tah hian ngawi tlat mai. Mahse a ngawi tlat na hian chhan tha deuh a nei. A chhan chu a zirtir te khan kha nu atang khan zirlai zir chhuak se duh tlat a ni. Keini pawh vawi tam tak kan tawngtai kan tawngtai ni chhanin a awm lo kan ti thin a ni. Pathian a ngawi tlat kan ti thin, a ngawihna chhan hi chhan a nei ni maw? Eng emaw ni zirlai zir chhuak se keimahni khan min duh ni chu. Ka sawi ve thin a, ka sawi fo thin a, kan sawi leh teh ang, ka bike testimony hi ka ti mai a. Ka bike khu, ka bike hi ka lei thar tirh hianin thar hlak ka lei a, tlabunga ka awm lai ania thla khat chiah ka kawl tihah lunglei lamah ka chho ta a ni, tlan chho a. Tah chuanin tlabung pelh chiah khaw hmasa ber chu Tuichawng a ni, Chakma khua, Chakma hlauhawmna a ni. Tah chuanin. Chakma khua chu kilometre 10 vel ka pel tawh tih ah chuanin ka bike chu a thi ta tlat mai chu nung thei ta reng reng lo mai. Ka thiamna zawng zawngin ka siam a, Aizawla mechanic ka hriat ho te kha ka phone a, engtin nge hei a chhiat tlat mai te ka siam ang ka tia, min rawn hrilh a, min hrilh dan ang zawng zawngin ka tia a tha thei chuang lo a nih chu. Tah chuan zingah dar sarih vel a thleng kha chhun dar 12 dar khat velah pawh khan a la tha thei chuang lo a ni. Khualum em em mai ni khaw lampang chu. Chaw ka la ei lo, zing chaw ka la ei lo, ka tuiin kha hal huam huam mai chu. Sumo lo kal ho reng reng lah khan tumah kha ka pui ang che min ti duh der si lo a. Ka lo han phar ringawt kha chu ka hreh ve sia, tlan liam zo vek tawh. Ka mang ang tawp ta te chu ka tlei var mai ti hian zanah ka riak mai dawn ramhnuaiah hian ka ti a. Pu Zosiama ka hre chhuak ta a nih chu maw? Pu Zosiama tawngtai. Pu Zosiama a tawngtaina kha a sawi a, Tripura atangin a rawn haw a. A motor a chhia, a motor ke kha tah chuan a tawngtai a, Lalpa, motor ke siam i thiam tiraw? Ka ti e, a ti a ni. A khami a tawngtaina kha ka hre chhuak a, kan ti ve teh ang, ka ti a ni. Bike bulah chuan ka ding a, van lam hi ka hawi a, Lalpa, bike siam i thiam tiraw? Ka ti a. Lalpa, bike siam i thiam tiraw? Lal Pathian kha khami darkar khan za a zai ka ring, ka ring hlel chhe te lo a nei, za a zai ka ring tawp. Ka bike hi tunah hian ka khi deuh a, a rawn nung ngei ngei, min tih nun sak ngei ngei ang Lalpa bike i siam siam i thiam kan ti a nih chu. Ka tawngtai dan chu raw khawp mai, aw Lalpa lei leh van siamtu ka ti kual lo reng reng. A point ka mang an tawh, mang an tawh mah chuanin kan chham kual duh hman tawh lo thil dang kha aw. Mahni chauh, mahni chauh kan invei a ni, hetlai ka sawi duh hei hi. Kan sualna te, kan tlin lohna te, kan invei tak tak a nih chuanin mahni tan hian thahnem kan ngai lutuk. Kan tawngtaina hian maw kan au, kan mang ang tawp tawp a thil kan au keimahni tan, keimahni Lalpa rawn inkuang rawh kan ti thin. Hetiang hi kan mang ang ve ang, kan mang a hma chu Lalpa kan hnenah rawn inkuang lo ang, hei kan sawi duh nghal a ni. Tah chuanin. Kan thi chiang kan tawngtai chuan kan khik ta leh a hmain a thi chiang zawk. A hma te kha chuanin ka khik chiah kha du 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 a ti a, a nung chuang lem lo a, amaherawhchu chu te ka tawngtai zo chiah chu dut a ti a thi dek mai ni. A hmain a thi chiang zawk. Ka tawngtai na kha Pathian kha ka ring a nia, za a za ka ring a ni. Mah chuanin Eheu! Pathian hian ka tawngtai lai hi min chhan sak lo tawp mai, min ngaihthlak sak lo aniang ka ti a ni. Ka mang ang tawh khawp mai a, tawpah chuanin a khawnge beidawn nan hrim hrim tih ka kal pelh tawh, khua chakma khua ka kal pelh tawh, kilometer 10 vel ka kal pelh tawh a, ke in ka let ta a nih chu, ke in ka let ta a. An khua a ka va lut a, in hmasa ber hi ka va thleng ta a, ka kik dat dat a lo lut rawh a ti a. In khuaah hian bike siamna a awm em? ka ti a, awm lo, enga ti nge? a ti a. Saw lai chuan ka bike a chhia a, hei tukin zing atang khan ka buaipui tawh, a tha thei reng reng lo mai ka mang ang tawh a ni ka ti a nih chu. Tah chuan chutia kan tih takah chuanin chakma pa chu ka rawn tawng ta a ni. Han hmel han en kha chuanin A cher ve tak mai keimah ai pawha a rin tlak hmel loh tak mai hmel hi pu a aw en reng reng kha chu mihring mihrinna ah chuanin tihian a rawn ti ta nih chu ehe bike te chu second hand hi pahnih ka kawl chhe thap tawh a a engine tih loh chu ka khawih thiam vek khawih thiam loh bar hi ka nei tawh ka nei lo a ti nih chu mang an tawh ah chuan a thlamuan thlak a nei hetiang kha maw a thla kha muang sawng sawng mai a hma Hmel sen deuh ṭun a kha an nui nui hmel kha lo tu ve thei ta a ni chu chutia tih takah chuan lo kal rawh ka siam sak ang che a ti a bike chu min phur phei ta a nih chu a bike lah chu ṭawk lah tak tak ri ṭet ṭet mai a kan thleng zo em aw ka tia kawng kha chhe sia mahse eng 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 emaw tih tih kha kan thleng ve thei ta mai a ni. Tah chuanin ani pawh chuan an siam ta a, Drei ngial an bei a, a siam tha thei bik ta lo. E, i bike hi a thar mawi le ti aw ka ti. A company atangin a dik lo sa niang an ti a, a company atangin a dik lo sa niang, thar si hetiang chu a nih dan tur a ni lo ka ti. E heu, i mang an kha zual leh ta, a company an lei thar tir buaipui tur a va han tam dawn em, khan buai het laiah lah tih tawhna a lai ka ti. Mang ang ta hle leh chu tah chuanin chu te kan tih lai chuan a seat hi ka hawng ta a, a seat ah hian hei bike ah chuanin a air in out na hi a awm a ni chu a outlet kan tih mai chutiang kha a awm a ni. Kha kha polythene kha a lo hnawh kha a lo nia, kan phawt polythene inhnawh kha kan la a, Kan khik leh chuan nung ta vut vut mai chuan chhe lai reng reng kha pakhat mah a awm lo a, kha lai a air luh chhuahna tura kha polythene a inhnawh avang khan a lo nung thei lo kha a lo nia. Kan in en a kan innuih ho ringawt mai ni, a va ho e kan ti a. Tah chuanin marawh chu. Khami ni ah khanin kha pa kha a chungah ka lawm em em a, vawiin hianin ka tan chuan van tirh ko i ni ka ti a ni. Hei Seventh Day Adventist rawngbawltu ka ni tlabungah ka awm a ti a ni pawh khan kei pawh Presbyterian K3P leader ka nia a ti a ni. Kha petrol man ka peng che a ti a ka ka ti a, petrol man pawh la duh lo a lawm lutuk kei aiin a lawm a, min puia kha kei aiin a lawm a tichuanin kei pawh kha ka lawm tho a ni. Kan lawm dun ve ve nih chu. Tichuan a hnuah kan han inhmuh leh pawhin kan intlawh pawh tawn tha ta lutuk a. Kan sawi duh chu aah ka tawngtaina kha Pathianin min chhan sak lo niin ka hria a ni. Ang ka ngawi tlat ni khan ka hria. Mahsela tui chungah khan Seventh Day Adventist kan la awm lo a tumah rawngbawlin lut ta chiah ila. Thlen in zawn buai a ngai lo. Pathianin thlen in tur min pe nghal. A hrethiam em? Chu, ka tawngtaina Pathianin min chhan sak dan tur chu, min min chhan sak dan chu keima duh dan ni lovin amah in ruahmanna tha zawk lo nei vek tawh kha a lo ni. Hei hi a ni kan hriat Tura chu kan tawngtai a, Lalpa, chutiang khatiang chu ka harsat nan e, ka buai nan e, min pui min chinfel sak teh kan tih kan tawngtai a, mahsela khami kan buaina kha min chinfel sak thin lo, Pathian hian engvangin maw a duh dan ang zawngin min chhan sak thin? Aw, keimahni duh dan ni lovin ama duh dan ang zawngin min chhan sak thin. Nirnaka chuan turin hausak ka duh sin, sum leh pai ngah lutuk a missionary tir chhuah chhuai chhuai te hi ka duh. Mahsela kha ka tana tha ber lo. Pathianin ka tana tha tur ber zawngin ro min rel sak a, vawinia harsatna ka tawh mek hi ka tana tha ber tur a ni thei tih hi kan inhriatthiam a ngai a ni. Keini chu kan beih kan lo kan lo hrethiam lo va, Pathian kha min chhan sak lo niin kan lo hre thin a nih chu. He nu pawh hi, Lalpa, Davida fapa, mi khawngaih rawh, ka fanu ramhuin a man tlat a ni. Isua chu ngawi tlat mai a. A chhan chu a zirtirte hianin he nu atang hian zirlai zir chhuak se duh tlat. A chhan chu a zirtirte hi hetiang ang hi Lal Isua'n zuina chhan hi dinhmun sang luah duh an ni a, beisei an nei. An beisei kha hmu lo ta sela he nu ang hianin Ring ve ngar ngar sela, amah chauh khan beiseina khan nei char char sela tih kha tih zirlai kha zir chhuak se duh tlat mai nih chu. Kan hrethiam ta rawh. Chuvang chuanin a ngawi tlat mai ni. Amah chu he nu hi a au chhun, a Lal Isua chu ka au chhun zawm zel a ni kha tia a kal tlang chung pawh khan au chhun zawm zel mai a. Tah chuanin a zirtirte kha chutia a au zel takah chuan an rawn tawng ta a nih chu. A zirtirte kha an rawn tawng ta a, tihian an rawn sawi a ni. Zirtirtu, he nu hi kan hnungah a au a au sia kaltir mai ta che, an ti a ni. Bengchheng an ti a nih chu, a zirtirte khan a au a au a kaltir mai rawh, an ti a ni. Chu a helai kan lesson tuna kan zirlai zir hi ngun takin ngaihtuah ang aw. He nu hian tu hnenah nge tanpuina a dil? Lal Isua hnenah tiraw? A zirtirte hnenah khan a dil lo reng reng, a zirtirte hnenah khan tanpuina pakhat mah a dil lo, Isua hnenah khan a dil a ni. Mahsela Isua hnen atanga a chhanna a rawn thlen hmain midang zirtirte kha an rawn tawng chhuak ta a nih chu. Lal Isua hnenah kan inpek dawn a, Lalpa min pui rawh tia Pathian hnena kan tawngtai hian Pathian atanga damna tak tak kan chan hmain midang min ti hnual thei hi an rawn tawng chhuak thin. Kemah lut lut duh suh. Aw, hrethiam em? Lal Isua i hmu chuang lo ang, i sim tak tak thei chuang lo ang. A, inkhawm inkhawm ve duh suh la, engmah i ni chuang lo, Setana phei chuan kan silhfen bawlhhlawh laiin min kawh chhuah sak thin. Pathian hnena inpumpek kan han tum a, kha hetiang mi zing nih kha i nungchang hi a famkim lo tiin kan fel lohna min kawh chhuah sak thin. Isua atanga damna tak tak kan chan hmain, mahsela hetiang aw kan hriat hian Setana hmanrua ni tih hria ila, i tawn tlang zel ang tiin kan insawm duh a ni. Kan rinna min tihnual thei hi tam lutuk vawi nia hian kan inkhawm ve a, kan thiante, kan chhung leh khat te, A maw he lai kan hmelhrit kan lehkha zirpui te pawh a ni ang. Min ti hnual thei tura tawngkam rawn chhep hi an tam thei lutuk. Mahsela heng hi chu kan bengkhawn tur a ni lo ni. Tah chuan chutia a zirtirte rawn tawng takah chuan Isua a rawn tawng chhuak ta a ni. Tihian a rawn a rawn sawi ta. A ni erawh chuan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve. Ti ta ni chu. Ho ho. I tana tirh ka ni lo a ti a ni chu. He nu hnenah hian maw au ngat ngat a chhang duh si lo. Tah chuan zirtirte an rawn tawng a, Lalpa kaltir mai rawh an tih tawh hnuah a rawn tawng ta a. I tan a tirh ka ni lo, Israel tan chauh tirh ka ni, nangma tan a tirh ka ni lo tih a nih chu. Aw Mizopui ti leh thei la, Isua hianin i tan a tirh ka ni lo, i tan ka lo kal lo ti ta sela engtin nge in ti ang? Beidawng ngawih ngawih ang tiraw? Pathian pawh hi awm lo, Kristian atang pawhin ka bang daih dawn kan ti mai thei a ni. He nu hi tiang tawngkam hi Lal Isuan direct in a hrilh a nia aw i tan a tirh ka ni lo a ti. A na sin aw. Keini chu Kohhran upa pakhatin tawngkam mawi lo deuh laka min tawng khum mai mai pawhin kan ti tau ber ber a. Kan member puiten kan member puiten min han rel deuh a kan chanchin a chhe zawk a ni han sawi a. Lung ni lo ah kan tlak a inkhawm duh loh nan te kan hmang a. Aw, eng nge maw kan tih le? Tiraw, he nu tang hi zirlai zir chhuah tur kan van ngah teh reng em? He nu hi chu Lal Isua ngei ngei hmaichhan a, i tan tirh ka ni lo tih a hrilh thlawt chung pawhin a beidawng lo reng reng a ni. Israel hnam beram bo hnenah chuan tirh ka ni lo ve, tiin a chhang a. Tah chuanin he nu hian engtin nge tih? Nimahsela, hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa, mipui rawh a, tiin chibai a buk a, a ti a va han ropui tak em! A va han ropui tak. Lal Isuain khatianga a tawngkhum thlawt chung pawhin Isua lo chu beisei tur a nei lo tih a inhre chiang a. Lal Isua atanga damna a hmu lo a nih chuan khawvel thil khawiah mah damna a hmu tawh dawn lo tih a hre chiang lutuk. Isua chauh damna a awm a ni tih ka hre chiang a. Chuvain engtiang pawhin Lal Isua'n rawn tawngkhum mah sela, Lalpa mipui rawh tiin chibai a la buk ta tang tang a nih chu. Unaute u, Isua loah hi chuan khawvelah damna pakhat mah a awm lo. Isua kan neih chuan engkim kan nei a ni. Isua hi min kal pen a nih chuan, Lal Isua hi kan hmu lo a nih chuan, khawvelah hian min tihlim thei tur thil dang pakhat mah a awm tawh lo. Sum leh pai kha um rawh, um rawh, a tawp thlengin um rawh. A tawpah engtin nge i nunah hmung a neih tih chu i hre chiang ang. Khawvela mi hausa ber pawh hian sum leh paiin hlimna a pe lo tih a hre chiang lutuk. Lal Isua neitu te khawvela mi hlim ber an ni tih ka sawi duh a ni. Keini chu aw ka sawi tak ang khan kan kohhran upa ten kan kohhran pastor te emaw min tlawh khat min kat khat tih vang mai mai tein kan vui a, lung lo ah kan la a. Inkhawm duh loh nan te kan hmang a. Aw he hmeichhia atang hian ho zirlai zir chhuak mawlh teh ang u. Isua ah chauh damna a awm a ni tih kan rilru zawng zawngin hre la. Lalpa min pui rawh. I laka i lak atanga damna ka dawng lo a nih chuan khawi vel thil mah khawi mah hian damna min pe dawn tawh lo tiin Lal Isua Krista i au chhunzawm zel ang u. Lalpa mipui rawh tiin chibai a la buk chhunzawm ta zel a nih chu. Kohhran member zingah hian kan in leh lo hi tunah hi tawng huat thu chhe lovah kang ral vek ta sela. Lalpa ka in leh lo kang ral mah sela Sabbath school kal ka chhulh dawn chuang lo tih ti thei ang zan a awm a. Lalpa, ka nupui hian min boral san mah sela, ka fapa ka duat em em ka hmangaih hian min boral san mah sela, i rawngbâwl ka chhulh dawn chuang lo ti thei hi engzat nge awm ang? Chutiang ang mi chu Lalpan a zo a ni. Chutiang ang mite chuan Thlarau Thianghlim ruahna hnung an dawng ang. Tunah chuan kan rinna hi pan lutuk a. Sum leh pai kan han buai deuh a, inkhawm ah kan thlah dah nghal ringawt mai. Kan chhungkua kan buai deuh hlek a, inkhawm kan thlah nghal ringawt mai. Damlo daih min han tlak buak hian kei chu ka hman lo, kei chu ka buai ka buai. Engtiangin nge sual hian kan hneh teh lun ang le hetiang chuan a ngaihna awm lo a ni. Lalpa tana inpe tak tak tur chuan engkim chan huam a kal a ngai a ni. Hei ka sawi thin a, Graham Staines ah khan hriang a, Australian missionary ni India ramah Orissa ah rawngbawlin a rawn kal a, kum sanga zakua 91 ni tai tarin kum sanga zakua 90 ni zawkin ka hria ka sawi sual loh chuan January ni sawm leh ni 23 zawk a mi. Chumi tum chuanin rawngbawla an camp-na hmun atanga a haw kha a fapa pahnih nen, Philipi, Philipa leh Timothea nen an motor chhungah an riak a ni. Chutiang motor chhung an riah lai chuanin Hindu kulmuk rualin an rawn hual ta a, an hal a nih chu. A fapa kha an him an him thei mah lo maw tiin Motor pawnah nawr chhuah a tum a, mahsela an rawn nam lut a, a nung chungin an hal hlum a nih chuan pathum chuan rapthlak em em mai a, a nupui Mrs Staines rilru a na lutuk a, a na ti a nih chu. Mahsela a nupui a a nupui chuanin a pasal leh a fa pahnih a vui niah chuanin he thu ropui tak hi sawi thei. Hla a sa a, a zai a, A hla sak chu Because he lives I can face tomorrow. A Mizo tawng khanin engtin ka hre chiah lo a, a nun avangin tih lampang a ni. Mizo tawng pawn kan nei. Khami hla kha a sa a, tihian a sawi a nih chu, Pathian atangin thil tha kan hmu a, thil tha lo pawh kan hmu lo em ni? Tuna ka chhungte min thah sak tu hi Isua hmingin ka ngaidam a ni an ti mai chu. Ropui an ti lutuk hin tu ho khan aw. A tuk newspaper a rawn chhuak a, a front page ah a phek hmasa berah chuanin Graham Stason nupuiin a pasal leh a fa pahnih thattute Isua hmingin a ngaidam a ni tih chanchin chu a phek hmasa ber a rawn chhuak ta chuai chuai mai a ni chu. Tih duh dahna hmelah chuan Isua chu chawimawiin a awm a, mi tam takin chumi avang chuan Isua chu lal leh chhandamtu an rawn pawm phah ta a ni chu. Rawngbâwl a chhunchawm zel tho kha tih kha sak a tawk mahse. Unaute u, ho kan harsatna tawh hi kan rinna min ti hnualtu ni lovin kan rinna min ti chaktu tu ah tang zawk rawh se. Chutiang ringtu kan nih phawt chuanin kan nung ang kohhran. Keini chu kan buai deuh lek a engemaw tiin Kan tawngtai kan thlah a, kan inkhawm kan thlah a, kan rawngbawlna zawng zawngin a nghawng vek zel. Aw, zirtur kan va ngah tak em! Nimahsela hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa, mipui rawh a, tiin chibai a buk a, a ti a nih chu. Tah chuanin chutia a la tih tak, a la tih luih tak zel takah chuanin, Isua chu a rawn tawng chhuak leh ta. Tin, ani chuan, Fa te chhang lak sak a ui te hnena paih chu a mawi lo ve, a ti leh ta anih chu. Ui nen a tehkhin leh ta kha nu kha. A van bawm ṭiah ṭiah em helai hi chu aw la Isua i ti ve a ti mah mah ka ti a ni. A hmai nghak leh lutuk mai a lo thlir a, a lo kal ta cheng a, a chhang duh miah lo va. Tah chuan a zirtir ten tawng a, a tawp a rawn tawng chhuak ta a, I tan a tirh ka ni lo, a ti. Tah chuanin chutia a chhang chu a ti chung pawh chuan Lalpa mipui rawh, a la ti lui tang tang a. Tah chuan Isua chu a rawn tawng a rawn tawng chhuak leh, Fate chhang lah sak ui te nen a peih chu a mawi lo ve, ui nen a teih hian nei chu kha hmeichhia kha ui a ti a ni. Ui Trippy ui Isua hi ti ve ta si se teuh lo mai Lalpa ti zawk chu a teuh lo lutuk kan ni lo reng reng ka ti ngam aw a kan ni lo chiang a ni tawh lo ui mahse kha nu ui nen a teh khin tlat mai an la ngawih ngawih dawn hi ka hria nei chu henu tan hi maw tiraw pi thleng ui nih chu kan duh miah lo ang a chhan chu ui hi an tawp lutuk. Street dog kan tih ngat phei te chu tawp lutuk a ni. En ta ila, hei khawlaiah an awm a, an duh duh an ei a, an duh dun in a, an duh duh hmunah an ei a, an tawp em em mai a ni. Khati ang nen khan a teh khi a nih chu. Mahsela he nu hianin ti zawng hian a ngaihtuahna a hmang ta a nih chu. A nihna a inngaihtuah, a past life a inngaihtuah let a, pui nena a danglamna kha pakhat mah hre lo. A fanu ramhuain a manna chhan pawh kha a tih dik loh tam tak vanga ramhuain a man pawh a ni maithei. Tin, milem be mi a ni a, milem hma vawi tam tak an lo inthawi tawh. A nun dan zawng zawng kha a inngaihtuah a, bawlhhlawh a ni, mi bawlhhlawh a ni tih kha a inhria a. Ui nena a danglamna kha pakhat mah a inhre ta lo a ni. Chutia a nihna a inpawm chiah chuan eng eng a tih kha he nu hian tihian a rawn tawng chhuak ta a ni. Lalpa nih zawng a ni a, a rawn ti ta rih che. Ama nihna kha a inpawm ta thlap mai. Isua'n ui nen a tehkhinna pawh kha a inpawm ta thlap mai. Chuan nihna a inpawm thlap hnuah chiah chuan Lal Isua rawn tawng chhuak ta. Hmeichhia i rin a nasa em mai i duang takin i chungah thleng rawh se tiin chumi darkar la la chuan a fanu chu a kawchhung atangin ramhuai chu chhuahsan ta nghal a nih chu. Unau-nu, Lal Isua atanga damna tak tak kan chan dawn hian he mihring hi misual mai ni, mi bawlhhlawh mai ni tih a inpawm a ngai, a mang an a ngai. Helaia tha ve deuh reuh, fel ve ni a inhriatna awm tlat chuan Isua atangin damna kan do thei lo. Kan nihna kan inpawm thlap hunah chiah Isua hi kan hnenah a rawn inpuang chhuak dawn a ni tih hi kan hriat nan a tha a ni. Chuvangin, vawiinah hian kan ngen duh chu chu Lal Isua hmaah hian tumah mi fel kan awm lo, kan vai hi mi bawlhhlawh kan ni. Kan ngaihtuahna zawng zawng te tunah hianin screen ah hian a hmaah hian ti lang vek dawn ila, zaka pawna chhuak nal nal tur hi kan tam lutuk, a bawlhhlawh a ni. Kan nihna kan pawm anga, Lalpa, mi sual mai ka ni, mi bawlhhlawh mai ka ni tiin Pathian Kan nuna a rawn inpuan chhuah theih nan i inpawm ang u. Keimahni nihna kan inhre thei lo a nih chuan Pathian hnenah Lalpa kan ina dik tak ka hriat thiam theihna turin nangin min pui ang che tiin Pathian i buan theuh aw tiin ka han insawm a ni. Awle kan zavaiin Pathian hnenah tawngtaina kan nei leng a, tuna kan tawng kan thusawi atang khanin ah Mahni nihna kan inhriat hnuah chauh Lalpa kan hnenah a rawn inpuang dawn a ni tih hria a, ka dam hma chu Lalpa ka hnenah i rawn inpuan hma chu ka buan dawn che tiin a thinlung nen Pathian i pan ang. I mang ang ang u ho u, kan mang an loh chuanin Isua kan hnenah a rawn inpuang thei lo. Tawngtai la, lai tawina tawp ka rawn khar dawn nia, tunah i lo tawngtai ang u. Nia. Thla phang tur kan ni mahsela, Setana hianin muang taka rawn theihna turin thlamuan a dik loin min thlamuan tir si a. Khawi dingin Lalpa, he kan thlamuanna atang hianin nangin min kai chhuak a, nangmah chauh chu Lalpa min tidamtu awm chhun ni tih kan hriat theih nan kan thinlung mit rengin min tih ngen sak ang che. I kutah ka rawn inkawl tir a, ka hmu nalh zel tur pawh i ropui nan chaw kan hman theih nan chu chu khaw chhandamtu Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Awle, Pathian fawngna hla kan sa hawng a, i nun kawng dik zawh turin aw Lalpa ka tling zo lo i hruaina lo chuan tih hla kha Kohhran hla bu ah. Zali 55 na. D a ni. Tichuan kan sak zawh ah tlangval Israel a tawngtai turin an sawm dawn nia. In nun kawng dik zawh turin aw Lalpa. Ka tling zo lo i hruaina lo chuan. Ka tling zo lo i hruaina lo chuan. Ngaihtuah ka thianghlim leh fel. Ngaihtuah ka thianghlim leh fel. Ka mawi leh tha min zirtir la. Lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu van ropui a mi. I hnena kan inhlanna te nangin min lo ngaihthlak sak a, kan inkhawm te pawh a bul atanga tawp thleng a min awmpui leh kan lawm thu kan hrilh a che. I hmangaihna thu duhawm tak leh mawi tak mai chu Lalpa, tun darkara i chhiar loh kaltlang i rawn pawn chhuah leh tak avan lawm thu kan hrilh che a. Khawngaih takin keini i faten Lalpa kan nunah nghawng tha zawk a neih theih nan mal min sawm sak la. I lo kal lehna atana inbuatsaih nan kan lo hman a, chu mai piah lamah Lalpa midangte buatsaihtu atana hmanraw tangkai tak kan hman theihna turin mal min sawm sak bawk ang che. Kan hun hman leh zel tur i kutah kan rawn hlan a, tun darkarah ngei in Lalpa Kan hun kal tawh te ngaihtuah lova kan hma huna min kaihhruaina tur te, min awmpui leh min tanpui i tiamna te ngaihtuah chunga hmalam kan pen zel theihna turin chakna thar min pe ang che. Kan sualna tam tak te erawh thar min ngaidam turin i khawngaihna Isua hmingin kan dil e. Amen. Lehkha dar 12 lo pel ta duai a, khan lunch.